Awle, in vaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiinah chuanin ah zawl neih te chungchang ka rawn sawi thin. Ah a bik takin pastor chhawna kha ka rawn sawi nasa viau thin a. Ih hrilhfiahna keimah a awm ang ang te pawh ka rawn sawi fiah thin a. Vawiinah chuan ih bible chang chhiar a zawl neih ah Saikhuma. Thuziak thenkhat chhiarin Pathian thu nen ka rawn sawi belh bawm dawn a ni a. A hmasa berah chuan Efesi bungli chang 13 na kha ka rawn chhiar ang a. Heti lai hi kan han chhiar chhuk lawk ang e. Tin rinna leh Pathian Fapa hriatna kawngah chuan thukhat vuahin puitlinga Krista famkimna lenzia tluka kan zah a kan lo awm hma loh zawng Rawngbawl hna thawk turin mi thianghlimte tih famkim nan Krista taksa siam tha turin thenkhat chu tirhkoh atan te, thenkhat chu zawlneih atan che atan te, thenkhat chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhat chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a. Tih thleng hi ni sela, kha kha ih kha an chhiarna chhan chu Thuthlung Thar, New Testament, ah ringtute Mizo chu a bik takin kan ni ta Kristian ah Thuthlung Thar ringtu kan inti deuh kher thin a ni. Chumi ni vang chuan Thuthlung Tharah hianin zawlneih sawi chhiatna a nasa em em rualin vawinia pawh zawlneih thu leh hla la pawm em em tu pawh thahnem ngai tak an awm a, chuvang chuan khami thute kha ka rawn chhiar ni sela chuanin Hei a vai chuan ka rawn chhiar lo vang a, Saikhuma thuziak zingah ah Israel fate chunga Zofate mawhphurhna tih te a awm a, Zoram khawvar lei Zion tih te khatiang kha thim he a ni hi chuanin sawi tawh ang khan awlsam thei ang berin thim thuah khatna thim thuah hnihna Zoram khawvar lei Zion a tia a ni. Chuvang chuan ih a tam tak khan ka rawn chhiar chhuak lo vang a, ah a tawi tein ih. Ka rawn chhiar dawn a ni. Zoramin khawvar a thlen hunah Zoram awm dan tur leh hmel hmang Lalpan min hmuh tir dan chuan tiin a sawi a ni kha kha khami a sawi lai khan ih a hmel pawh hmuh theih khawpin ih a hlimin a sawi Nuam em em mai a ni. Chu chu khami te a kha ka rawn chhiar chhuak dawn a ni. Israel fate chunga Zofate mawhphurhna a tih hi. Israel fate khu thlarau lama kai harh tur leh ti harh turin Lalpan Zofate hi a ruat tlat a ni a tia ni. Ih a sawi hun lai chuan thil awm ang lo tak mai a ni ve a, a chhan chu kan hriat angin ah Mizo teng te pawh a hun lai chuanin ah motor kawng pawh awm tha lo leh Hmasawnna awm lo em em ih buh lo nei a khatianga khawsa mai mai leh motor te pawh hmuh tur la awm lo a nih lai khan Israel kha ih India independent rual kha lo independent ve mai ram hla tak ang a lo ni ta mahse tunah chuan hei ram hla pawh ni tawh lo ni khat thil thuah kan kal zung zung thei tawh a ni a sawi hun lai nen chuan tun chu a inang tawh lo viau mai a marawh chu a sawi hun lai Ang kha va ngaihtuah khan thil awm ang lo tak a ni a ni ve a nih chu. Israel fate khuan Zofate hi an la thik em em dawn a ti ta. Heng teng te phei chu vawiini thleng pawn la awi awm loh deuh ang chuan a lang a. An ram development that zia leh an ram changkanna hmasawnna engkim ngaihtuah chuan vawiini angah phei chuan a la awi awm loh kan ram ka kan khawvel kan Aizawl kan Zoram awm dan en chuan maw. Tihian ih in pi leh pu ten an khen beh tak Isua kha in nghah Messiah chu a ni e tiin Zofate hian Israel fate hnenah chu an la sawi dawn a ni a tia ni. Hei awi awm loh lutuk anga lang kha mahse a rawn nih theihna chance kha a rawn awm chho ve telh telh mai a, chuvang chuan zawl neih te thu thusawi hnual suat ai chuan eng nge an sawi tih kha kan lo hriat thiam ve kha vawinia han a hun ve tawh a ni. Chuan hei chi a sawi tham loh te hmangin tih thu hi Deuteronomy bung 28 hi Zofate chunga Lalpa thu a ni a tia a ni. Chuvang chuan kan han chhiar chhuak ve reng reng e. Deuteronomy bung 28 na kha e tah chuan eng nge lo inziah kha kan han chhiar ve reng reng ange aw. Ah tin heti hi a la ni anga Lalpa in Pathian aw ka chu ngun taka in ngaihthlak a, vawiina thu ka pek che u, thupek zawng zawng fimkhur taka inzawm chuan Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawng Ah chung nung berah a siam ang cheu a, tin Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng hi in chungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. In lam leh ram lamah te chuan malsawm in in awm ang a, in rila rah te, in lei rah te, in ran rual pung te, in bawngpui te leh in beram rual pung te chu malsawm in a awm ang. In baw, in ih in bawm leh in chhang hmehna thleng te chu malsawmin a awm ang a, in chhuak vak te chu malsawmin a awm ang a, in lo hawng te pawh malsawmin a awm ang a, in hmelma nangmahni beitu te chu Lalpan a tihthlawm sak ang che u a, a bei tur cheu in kawng khatah an lo lut ang a, kawng sarihah an tlanchhia ang. Lalpan in buh In chhungte leh in kutkawih zawng zawngte chungah malsawmna thu a pe ang che u a, Lalpa in Pathianin ram a pek che u ah chuan mal a sawm ang che u. In hnenah chhia a lo chham tawh angin Lalpa chuan ama tana hnam thianghlimah a ti nghet ang che u a, Lalpa in Pathian thupekte in zawm a, a kawngte in zawh phawt chuan, tichuan khawvel hnam tinin Lalpa ta in ni tih an hria ang a, an hlau ang che u a, tin, nangmahni pek tura in pi leh pute Lalpan a lo tiam ramah chuan in ril a rah te, in ran rual te, in lei rah ah te Lalpan nasa takin a ti pung ang cheu a. Lalpa chuan a hun takah in ram chhawm tur ruahtui pe che u leh in kut kawih zawng zawng malsawm turin van a robawm tha chu a hawn sak ang cheu a. Tichuan, hnam tam tak in pun tir ang a, nangni erawh chu. Eh, hnam tam tak in puk tir anga nangni erawh chuan in puk lo vang. Tin, Lalpan mei ni lovin lu ah a siam ang chu a, a hnuai hnung ni lovin a chung nung zel in ni ang. Lalpa in Pathian thupek awi a, tuna ka pek che u hi in fimkhur taka in pawm a, vawiina thu ka pek che u, a thu te hi a engah ding lam emaw vei lamah emaw Pathian dangte zui leh rawngbawl tura in pensan loh phawt chuan, Amaherawh chu heti hi a lo la ni ang a, Lalpa in Pathian aw ka chu ngun taka in ngaihthlak lo va, vawiina thu ka pek che u, thupek zawng zawng hi fimkhur taka in zawm loh chuan heng an chhia zawng zawng te hi in chungah a lo awm ang a, a nang ching ang cheu a, in lam, in lam leh ram lamah te chuan an chhia in dawng ang a, in bawm leh in chhang hmehna thleng te chu an chhe dawngin a awm ang a, in ril a rah te, in lei rah te, in buangpui leh beram rual pung te chu an chhe dawngin a awm ang a, in vak chhuak te chu an chhe dawngin a awm bawk ang a. In lo hawng pawh chu an chhe dawngin a awm ang a, Lalpan in chungah in kut kawih zawng zawngah an chhia te, buaina te, zilh hauhna te a rawn tir ang a, in tlawm ang a, in boral thuai ang. In thil tihsual te avangin, mi hnuchhawn avangin luah tura in luhna ram ata chu a ti boral hma lo che u chuan Lalpan hri a vawn tir tlat ang cheu a, Lalpan ngawrna te, khawsik te, vunna te, sathuam huamna te, khandaih te, rona te, Tawihna te in a hrem ang che u a, in boral hma loh chuan a um zui zel ang che u. In chung lamah in van chu dar a ni ang a, dar a ni ang a, in hnuai lamah lei chu thir a ni ang a, in ram ruah chu veivut leh veivut khu ah Lalpan a chan tir ang a, in boral hma loh chu van atangin in chungah a lo thla ang. Lalpan in hmelmah te lakah a ti tlawm ang che u a, anmahni bei turin kawng khatah in chhuak ang a, kawng sarih ah in tlan chhiah ang a, khawvel hnam tin zingah kil tin kil tangah in vak vak ang a, in ruang chu chung leng sava te leh ramsa zawng zawng chaw a ni ang a, a hnawt bo tu an awm hauh lo vang. Tihdam thei lo Aikup tha khawihli te, ngawrna te, vunna te, ui thak te in Lalpan a hrem ang che u a, atna te, mitdelna te, zamna te in Lalpan a hrem ang che u. Mitdelin thim thamah a dap a dap angin, mitdelin thim thamah a dap a dap angin chhun enah pawh in dap in dap ang a, in khawsak thu ah chuan in hmui ngil lo vang a. Mit ngeia in hmuh kha ni mahsela ang rawh aw ka chhiar khan phek khat in hmui ngil lovang. Tin, hnehchhiah atan leh rallak atan ngawt in ni cham chi anga chhan chhuak tur che u tumah an awm lovang. Nupui in hual anga midangin an mutpui ang. In in sa anga in luah lovang. Grape huam in siam anga a rah chu in chhawr lovang. In mit hmuah bawngpa te chu thah a ni anga a sa chu in ei lovang. In sabengtung te chu an lak luih sak ang cheu nga an pe leh lovang che u. In beram te chu in hmelma te pek a ni anga chhantu che u tumah in nei lovang. In fanu te in fapa te chu hnam dang te pek an ni anga nilengin anmahni ngaiin in thlir reng thin ang. In thlirna ram lamah in mit te a chav anga engmah tih theih in nei si lovang. In lei rah te leh in thawhrim rah te chu hriat loh hnamin an ei zau anga Hnehchhiah atan leh neksawr atan ngawt in ni cham chi ang. Chutichuan chung thil chu in hmuhin in at phah ang a, Lalpan in khup te, in ke ah te tihdam thei loh khawihlin a chi a vei tir ang chung a, in ke phah atangin a chhip thlengin nangmahni leh in lal chawpin in pi leh pu te nena in in te chenah in hriat ngai loh hnam hnenah chuan Lalpa chuan a hruai ang chung a, chutah chuan Pathian dang thing leh lung rawng te in bawl ang a. Tichuan, Lalpan a la hruai bona tur che u hnam zawng zawng zingah chuan makti leh hlau bur leh a chhe lama tehkhinna in lo ni ang a. Lava bu chi tam tak in feh chhuahpui anga thlem te chauh in seng ang. Khavin a ei zo dawn a ni. Grep huan in siam anga in enkawl anga nimahsela uaiin chu in in la vang. Grep chu in in hek la vang. Changpatin a ei zo dawn a ni. In ram zawng zawngah olive thing in ching anga nimahsela a hriak chu in thih in thih la vang a. In olive rah te chu a hlam thla zavang. Fanu fapa te in hring anga nimahsela in ta an ni lovang. Salah an la hruai dawn a ni. In theikung zawng zawng leh in thei rah te chu khau chan a ni ang. Ram dang mi in zinga awm te chuan an san an san khalh telh telh ang cheu nga, nangni chu in hnuai telh telh ang. An puk tir ang cheu nga, nangmah nangni chuan in puk tir ve lovang. Anni chu lu an nih anga, nangni chu mei in nih ang. Heng an chhia zawng zawng hi inchungah a lo awm anga, u um ang cheu nga, a nang chik ang cheu nga, a ti boral zawh thleng cheuin a thupek te leh a dan pek che u zawm tura Lalpa in Pathian awka chu in ngaihthlak loh avangin inchungah heng inchungah leh in thlah te chungah kumkhua chhinchhiahna leh mak tih atan a lo awm anga, thil engkimah a lo muk A lo muk pawh a, Lalpa in Pathian chu rilru lawm tak leh hlim taka a rawn inbawl loh avangin nangmahni bei tura Lalpan a rawn tirh tur in hmelma te rawng chu rilṭam chung leh tuihal chung te, saruak chung te, thil engkim thlachham chung tein in bawl ang a. An tih boral hma lo che u chuan in nghawngah thir nghawng kawl an bat ang a, hla tak atangin kawlkil ata nangmahni bei turin Lalpan mupui ber angin a rawn tir ang a, an tawng inhriat loh hnam upa pawh pawisa lo leh thalai te pawh duhsak chuang lo hnam kawlh sen tak chu tin in ran rual pung te in lei rah te in boral hma loh zawng an ei ang a, buh te uaiin te hriak te in bawng pung te in beram rual no te an zuah sak lovang che u in beram in boral na a. An thlen sak che u in in ram zawng zawngah in rinpui in in kulh sang te a chim thlengin in kulh kawngka zawng zawng an hual ang che u nga Lalpa in Pathian a pek che u ram zawng zawngah in kulh kawngka zawng zawngah an hual ang che u a thui hle mai bung 28 hei a la awm teuh mai nih chu. Ngawi rawh, a thui lutuk dawn a maw? Ka rawn chhiar chhuak lo ang, mahse tuna kan rawn chhiar zawng zawng kha Israel fate chanchin zawl neih Isaia te leh midang te pawhin a Jeremia te ah Daniela te ho pawhin an lo sawi lawk ang tho khan heti laiah pawh hianin ah sawi lawk vek a nih chu maw? Chuvang chuanin Mosia hmanga Pathianin a Israel fate thuawih loh Na an chunga a lo thlen chuan hrema an awm tur a ziah kha a tak takin a lo thleng a, ih history kan en chuan kan hre vek ang a, India ram history te Israel history te khawvel hianin ih a kawl thaih vek mai nih chu khang kha hriat loh tur a awm lo tunlaiah phei chuan mi an changkang tawh a, ah a chhiar theih a a hriat theih vek mai a, Israel ho tena a bik takin Juda tih a kan sawi maw tena tih duh dahna an tawrh te an ret theihna te. Ah an mang anna te khang zawng zawng kha i Bible hian a lo sawi lawk vek hi. Hnam dang milem an biak avang te, Pathian thun pawisak loh avang ten an chunga thil lo thleng zawng zawng tura kha a lo thleng zo ta vek mai a. Vawinia erawh chuan inchhirin simin an hawi kir a, hei Pathian dan leh thupek Mosia hmanga a lo pek kha keini Kristian ten Mosia dan tih a kan sawi te pawh vawinia chuan an zawm tha leh tawh a. Chuvang chuan hei ta ka han chhiar zel chhiar ka chhiar zel dawn khan a tam ta lutuk a mahse A sawiin ka sawi mai ang a, tuna a sawi zawng zawng kha ih inchhira Pathian hnenah inhawi kir leh a nih chuan mal ka sawm leh ang che u tia ni han chhiar zawh loh kha ka hria ka ui viau mai a, ka han chhiar leh lawk teng aw ni le ih engtin nge ka han chhiar ang. Hla tak atangin kawl kil atangin nangmahni bei turin Lalpan mupui bir angin a rawn tir ang a, an tawng inhriat loh hnam upa helai chu ka chhiar tawh ta. Lalpa in Pathian hming ropui tak leh hlauhawm tak hi In hlauh theihna tura he lehkhabu chhung thu zawng zawng hi fimkhur taka inzawm loh chuan Lalpan nangmahni leh inthlahte te chungah hri mak tak, hripui leng reng natna hriawm tak tak a len tir ang a. In hlauh hle thin Aikupta ram hri te chu in chungah a len tir ang a, a vuan tlat ang che u. He dan lehkhabu chuang lo natna leh hri tinreng te pawh in boral hma loh chuan Lalpan in chungah a len tir ang. Vana arsi zat ni thin te kha tlem te chauh in lo ni ang a, Lalpa in Pathian awka chu inzawm loh avangin tin he ti hi a ni ang a, a chi tha. A ti tha tur cheu leh a ti pung tur cheu a, Lalpa chu a lawm ang khan a ti boral tur cheu leh a ti chhe tur cheu in Lalpa chu a lawm ang a, in va luah tur in luah ram ata chu sawn bo in ni ang. Tin, Lalpa chuan kawlkil atangin kawlkim lehlam thlengin chitin zingah a ti darh ang cheu a, chutah chuan thing leh lung inpi leh pute chenah inhriat ngai loh Pathian dangte rawn inbawl ang. Chung hnam zingah chuan hahdamna reng reng in hmu lo vang a, in ke tan chawlhna reng reng a awm lo vang a, chutah chuan Lalpan khurna rilru te, mit chauhna te, nguina rilru te a pe zawk ang cheu a, in nunna chu hlauthawng reng rengin a awm ang a, chhun leh zan reng. Chhun leh zan hlau rengin in awm anga, in nunna in ngaihngam taka awm a nei lo vanga, zing lamah chuan tlai ni tawh sela tih in tih anga, tlai lamah chuan zing ni tawh sela aw in tih anga, thil hlauhawm in in thinlungin a hlauh tur avang leh in mita in thil hmuh tur avang chuan in hmu leh tawh lo vang in hnena ka tih kawngah chuan lawngin Aigupta ramah Lalpan a hruai ang cheu nga, tin Lalpa chuan in hmelma te bawi ata bawi nuh atan in inzuar anga tuman An dawm dawn lo chu ni. Khalai thleng kha ahh Deuteronomy bung 28 chu a ni. Engpawh ni sela zawl neih Saikhuma hianin in pi leh pu ten ah chi a sawi tham loh hmangin tih thu leh Deuteronomy bung 28 hi Zofate chunga Lalpa thu a ni a tia ni hei heti lai hi. Chu chu Israel fate chanchin kan sawi thin a, Israel kan nih thu te pawh kan sawi thin a. Zofate chunga he thil lo thleng tur ah a sawi hi kei chu ka sawi fiah thiam lo ang tih ka hlau a, a thui dawn bawk sia tunah pawh minute 15 minute 16 a ni leh der tawh bawk sia a lum bawk sia ah engtinge ka sawi ang aw ka tia inhriat thiam hi ka duh lutuk a. Ih pastor chhawnan mahar mahar ka rel a ka rel zo tawh in ram chu khawthlang diar khimah leh khawchhak diar khimah a lut ngei dawn a chumi zawhah chuan hmel fel liah puiin a tal chhuak ang a tih hi kei chuan ka rawn au pui nasa em em a an hriat thiam loh ka hlau a mi tam tak chuanin umm India ram atang hianin kan independent anga ah China in min la chhuak anga a rei dawn lo an tia mahse a lo rei dan tur kha kei chuan ka hmu thiam ta a nih chu hei tunah pawh ah Deuteronomy bung sawmhnih pali pariat hi Zofa te chunga Lalpa thu a ti tlat mai a nih chu chuvang chuan Pathian thu kan awih tak zet a Bible thu hi kan pawm a Bible min zirtirna anga chawlhni Sabbath dik kan serh te ei thiang lo vawksa leh thil tenawm kan nghei te khatiang taka Pathian thu kan zawm a nih chuan ih Lalpan Min hung chhuak thuai dawn a ni tih kha chiang takin a sawi tlat mai a ni. Mahse, kan awih lo ta tlat vawinia han kan awih loh zia chu miin Pathian thu dik tak a rawn sawi a, Bible-a mi thu dik tak a rawn au chhuahpui a, an nuih zat em em a an hmu sit a. Keini ngei pawhin a kan nunah chuan hmuh tur chu awm lo mai thei, nungchang tha mawi tak a nui sang reng leh fel em em. Pawisa te sema mi rethei te tanpui kha kan ni kher lo a nih chu. Mahse, chutiang a nih chung chuan Pathian thu dik kan sawi a, nuih zat kan hlawh em em tho mai a nih chu maw. Chuvang chuan sawi tur hi a tam em em mai a, hemi kawngah hianin ih kei chuanin ka sawi lo thei lo a, Pastor Chhawna hi a a hran pahin rawn sawi lo mai la, sawi lan leh zel a ngai a, chuvang chuan khawthlak diar khawchhak diar khima kan awm tur China in a min awh beh a rei tak kan sal tan tur leh kan hriawm tur thu hi kei chuan ka rawn sawi nawn leh hram duh a nih chu. Chuvang chuan Deuteronomy bung 28 hi lo chhiar ve ula, keima rawn chhiar kha chu a thuiin a buaithlak lutuk a kha. Ahh chhiar sual te pawh ka nei thei a, Pathian thuthlung kan zawm phawt chuan hnam zawng zawng a hnam chung nung berah leh a mei lam ni tawh lovin a lu lamah Lalpan Zofa te hi a dah dawn a ni a tia ni. Chu chu hei hi a rawn sawi ta zawl neih hian a sawi hun lai khan awi awm loh em em a mahse ahh a dik em em a ahh Hnam chungnung bera awm thei tur kha kan awm dawn lo. A lu lam ni tawh loin, a mei lam ni tawh loin a lu lamah Zofate min dah dawn a tih hi a sawi hun lai kha mi pawn an awi lo va ni. A sawi hun lai kha chuan a nihna takah chuan Mizo hnam leh Bru hnam te pawh kan awm dan a inthlau lo. Bru te phei chu riang lal khuti lai ah te pawn lal in ropui tak neiin an lo awm daih tawh a, Mizo te ai pawn an chan a tha zawk maithei. Mahse anni pawh kha an ram Pi leh pu te thawnthu ah khanin nakinah chuan Mizo te leh vai an intawk anga keini Bru hnam hi kan chan a chhe dawn ah chumi awm hun chhung chu buh tlei chen a ni anga mahse nakinah chuan keini te leh Bru te leh Braiha te kan unau te kan intawh ve hunah chuan Mizo te hi an chan a chhe tawh dawn a ni ih an dinhmun a tha bik tawh dawn lo a ni an tih hun kha a rawn thleng hnai ta em em mai a ni vawinia hian chu chu eng ang pawn sawi bo tum mai ila a takin a rawn thleng tawh dawn chu chu eng a ti nge kan tih chuan Pathianin heti laia Zawlneih hmanga Deuteronomy bung 28 hi Zofate chunga Lalpa thu a tih hi. Lalpa Israel te Pathian thu hi kan nam nul a vawinia chuan Sabbath ni ropui tak mai teng te chu sumdawnna hmunah kan hmang a, Pathian thu kan hnual san avangin zawlneih te thusawi a rawn thlen dik theihna turin maw Aizawl Bazar step chho Zion Street chho teng te pawh saw ah nimin piah lawk nimin lawkah te pawh video an rawn ti lang a, ni hnih khat ruah an sur dek dek a ih. Saberek khaw khuang kaih ang mai khan tui kha a rawn lian ta a nih chu. Chu chu eng a ti nge chhan thenkhat chuan a ho mai mai an tia, a rapthlak te pawh an tia thenin an nuih zat a, an man lo a nih chu. Eng nge an man loh ka tihna chhan chu vawinia hian kan ram Zofate mipui te ngei mai hianin zawlnei thil te thusawi a thlen dik theihna tur khanin kan rap dik ta chat chat mai a nih chu. Chuan kan Zoram. Khawpui ber Aizawlah pawh maw bawlhhlawh kan peih dan a dik tawk lova, bawlhhlawh te pawh kan peih tha lova, tin lui kawr te, tui huak lawn kuar te pawh kan siam tha lova, chumi a nih vang chuanin ih zawl neih te thusawi a lo thlen dik theihna tur hian Zoram khawpui Aizawl hi a la min dur dur dawn a nih chu hetah ih zawl neih Pastor Chhawna leh Saikhuma te lo pawhin a ah tunge kha ih. Pu eng lova an sawi kha ka ka hming kan sawi mai dawn ka theihnghilh kha kha mi te pawn an sawi a la min hum hum dawn a ni kha kha a min theihna tur khan tui a rawn ti khan tunah veng thenkhat phei chu ah hlauhawm lutuk hei danger area ah te pawn rin nasa tawh a ni chu a khi phuk phuk a nih chu hei kan veng thenawm keini pawh thuampui kan awm a kan piah lawk teng te pawh saw mahni ah ka va kal ve a a mual a mual a tawlh te pawh a awm a nih chu tikhanin hei chhinga veng anga te pawh sawn ka u ka u te an cheng a. ah a khi nasa anih chu in te pawh khatiang kha anih chu maw engtik ni ah maw chuan zawl nei a rawn thleng dawn anih chu warning tam tak pek in kan awm a kan hrethiam lo hrethiam tam tak erawh an awm a ah hrethiam lo tam tak erawh an awm anih chu chuvang chuan hei nikhat thil thu a sawi mai theih pawh ani lo a tawi theih ang ber a rawn sawi zawk a tum ang a hei luka bung sawm panga fapa thlan bo a pa in puan tha ber pheikhawk leh zungbun te a chei ang khan Lalpan nasa takin Zoram hi a cheiin a thuam dawn anih a ti mahse kha kha a thuam dawn ngei mai a. Chu hun a rawn thlen hma chuan eng nge kan hma bak le? Kan hma bakah chuan bawn lutuk sawi ngaihna a awm lo. Nasa tak mai a rawn la thleng dawn a ni maw? Khawvel pumpa khawvel pum huapa Zofate mawhphurhna leh rawngbawlna sap ho hmangin Lalpan Zofate chanchin tha min pe a, chu mai chu bakah Lalpan sap ho Zofate chungah mawhphurhna a pe lo a tia ni a dik a ni. Khawvelah Krista chanchin tha hrilh darhna hna hi Lalpan sap ho kut ata Zofate kutah a hlan a ni a ti. Heng te hi nakinah a nih dan tur kha kei chu ka hmu thiam a nih chu. Ka rinna hian ka hmu thiam vek a, ka sawi hianin a fiah dawn si lo a, tawngkam thiam mi kan ni lo a, mi rin zawng te kan ni lo bawk a. Lalpa hian a thu puang chhuaktu tur hian mi rin zawng kher hi a thlang lo va. Ah mi tha leh tawngkam thiam em em kher a thlang lo va, mi thiam te pawh a thlang kher lo va ni. Tin kha kha a thlang lo kan tih rual khan a thlang lo a ni lo vang a, mahse a thlana te kha khatiang ang mi te khanin an inpe zo lo tihna a ni mai. Kei chu ka ti thin a, Pathian thuawi chungchang angah te pawh hianin ngawi rawh aw phone call lo kal kan off lawk. Ih a lan dan mai a Pathian thu ah maw Pathian thu awi kan hmuh danah chuan inkhawm teima te ah tha taka inkhawm te thawhlawm thawh te ah khatiang kha Pathian thu awiah kan ngai maithei a mahse Lalpa Pathianin a kan thinlung a ti tura thu min pek te Lalpana chanvo min pek te ih huaisen taka mualpho pawh. Ngai sela ti thin te hi Pathian thu awiah kei chuan ka ngai a ni ka tih tawh kha hma pawhin chuvangin Pathian thu awi ka inti ve a nih chu Pastor chhawna ang deuhin ih chhawna Pathian thu i awi em an tia aw Pathian thu ka awi mahse ka sual em a ni a ti fo ang khan kei pawh Pathian thu awi ka inti a mahse fel ka inti hauh lo a nih chu ka sual ka tha lo ka ti ve a nih chu. Chuanin, khawvel hmun hrang hrangah Zofa te hian Krista chanchin tha hi thlawh theihna hmangin kan la hril dawn, a dik lutuk a ni hi kan la hril dawn ni mahse, kan dam hun chhung hian a thleng kher ang em ka hrethiam lo a ni. Marawh chu kan sawi kan sawi nge YouTube te pawh a chhe lo turah ngai ila, kan document zel tur a ni a, nakinah chuan an rawn hmu chhuak ang kan tu kan faten Zotawng pawh a bo bik lo vang a, chuvang chuan kei chu ka document turah ka ngai a, ah edit pawh ka edit ngai lem lo khatiang khan a lo rei pawh ni minute 23 lai a ni tawh a. A va buaithlak kawl lo kal char char mai a u ka rawn tih chhunzawm leh.